Donald J. Trump ka USA President ani lo atanga kum khat or kan mang ral tia kovel abuai tanuai mai ti la kan soi sual om love Trump a om lo chugin North Korea an invau pung na sale hle towa Myanmar a democracy phe thlu ka nia Palestinian in Israel rocket zachuang fe in an be ngala Taliban sarkar piangin ISIS in ma an son chho zela China in Taiwan arum thai thar leha Russia in Ukraine hial adota Khovelin Indo pui pathumna kan ma chan lawang ti po a soi thei talo heng bo ruak te hi Donald Trump sarkar lain om lo ti chu anti Trump ruber po in an senge yang Vladimir Putin an Khovel ram suai tu a hlau ve ber om chun ni hial angalang Donald Trump om to silo Putin a chuan in tlasung ho lovin Ukraine adota Russia chuan darkar somthum chung lekin Ukrainian military base za som pariat an ti chi sakmana Russia ralian dang zo reng anom lo USA le NATO la chuan a him lama tanga lo thlir to pa anti thei ngam tok economic sanction ni tin an siam zela Russia la in enga ma angai silo Vladimir Putin a chuan Ukraine an beina hian ko thlang ram emo midang po an lo in rola Russia ta na harasana an lo siam ani chuan Russia chuan history an la hriat ngai lo khopana in a chang len ngal don ani tin thu chu a siam zuya chu nuclear man a hrelo tin a soina Khovelin angai ngala chanchin bumi te chuan Joe Biden chu zona zon ngala Vladimir Putin an history a kan la hriat ngai lo khopana a min beya min vomeka hei hi nuclear a min be atumna emo hrelo ti a soina ani angem enge I chan don ti in US president chuan zotani Joe Biden chuan Putin a chu chole temo vole temo talo chuan Putin an chu tengin nuclear min be atum le tum lo om ka hrelo reng reng tin a chang du chau mai America ram hroi tu tam tak thinarima Biden a hian Putin a chu a hlau lu tuk ni nan soya nuclear emo nataka ron be let angam lek lo na tura khawle lo om thu a chu ve nga lo kha mak an ti ni hetiang wang te po hi niang Ukraine foi portuber NATO le US chuan a him china tagin Russia in Ukraine alo chu an thlir taringot mai ani Ukraine president po alung oi zan lo ani che kang natakin economic sanction mangin Russia in lo chang via Russia chuan min be lo pha em ti in alam tang tura angai te che dana alung oi zan lo thu a soi chuak khial ani Russia hian NATO economic sanction chu angai ho kan ti don nge thu chua thara an siam chuak ve ngala EU le US in an share awang chuan reilo te an tur ve ngei don ti in ma se an tur rei don lowa a chan chu Russia chu pon lam thil lak lua ai nga tam to lo ani anti khothlang ram te Russia chunga economic sanction manga hem lo thla zong zong da chu an sahua ta tak Russia in a sanction lvet ve don ti in an puang bok Europe ram hi Russia energy oil a in hat ani hloma Donald Trump khan president ani lai khan European Union ho tu te meeting nei puin Russia chu an mel malian per ani thole an mel ma chu ti hausa zonga chelo turin a hrila Russia laka in veng tur an ni lain Russia chu dollar billions and billion chuanga an in sum don pui tlat chu a hriat thiam lo thu te a hrila Russia atanga energy oil gas leilo turin ati ani chuti lo chu Russia hausanga an tan aron nok ton ani ti hrila mase Donald Trump thu soi European Union hroi tu te hian an zom du lo ni tuna chuan atua tu le hlau ber chu an mani anita Donald Trump chuan he thil thlenga wang hian China po a huang tau sot arin thu soya bitam tak chuan Taiwan chu China hian arun ve thuai mai an ring hial to ani US ambassador to UN Chin Nikki Haley I chuan President Biden a chuan na le rang takin a chang le tur thu soi zuwa sin a thu soi ang ati hlot ling le si lowa Ukraine hi khothlang siam thatnan te sania Putin a ringot po ani lo Chinese communist le Iran jihadist te poin tun thil thleng hi an thlir mek ania Biden atana leadership fiana lian ber ania chuta chuan tun thleng hi chuan a fail le ter ani tin soi Senator Lindsey Graham a chuan Donald Trump a president ani lai khan Vladimir Putin a chu meeting anei puya chuta chuan Donald Trump a chuan Putin a hnena chuan kan pani in kara hian relationship thatak komse kadwa ma se Ukraine I dowa I ruan vai chuan
nang chu relationship tha ka nei pui mi alowang che chu itana thalowanga du po idu don lo bani ti in Putin a kha Donald Trump an alo hril tor thu a soi chuak ani Donald Trump a president ani chi khan Obama khan Trump hena itan chawra le fiana masaber le poimo ber chu North Korea hi an ni ti in khati lai khan North Korea khan South Korea kha ado thuak hial lai khan ya khovel kha arum thaina samai ani mase Trump chuan tunma a politician te chet dan lo ang takin tongkam deng khong tak magin chung athu soite chu atingam nge ani ti lan tirnan aral thuam tak te chhop chuakin athu soite chu atingam nge ani ti alan tira aral thuam te chu a chhop nai sau renga Kim Jong Un apo azor chiang hle ani kha ama Traman Christian te lula tu ISIS chunga phuba karun la ang ati angein ISIS te anwai chimit vek poka khovel ramdangin anti ngamlo Jerusalem chu Israel khopuya aron pongzui mi bokani kha Iranin vau pungin tudai turin general ming thang ber bom dar vek boka Iran nuclear scientist a that le bokani ti chung chuan Iran khan entin ma Trama kha an chang le ngamlo ani kha tuna khovel a boina sata ema indo pui pathumna achuka ngem ti in rala tangin kan lo thira US mi pui mai ni lo khovel hian Donald Trump kha angai vong ta ani hi sangni somni pali in than lo om tura ani hi ron kiele tum angin thu athang veo to ron kiele theilo nan Democrat le anti Trump Republican ruai tu then khatin tel khom te chuan nasa takin ma an la mek reng bok US a por sang anti chua kum sangni somni palia tun din muna president at ling thei tur bera anin kai chu Donald Trump hi ani mek ani Russian collusion anti chamchi Donald Trump impeach antumna case kha US Special Counsel John Durham kumtam taka chui nuwa a report tu nai khan a theluta Russian collusion ron chuana kha Hillary Clinton idea vek ni in dot phua chomangin Trump kha an puwa Donald Trump kha diklo takin anin thlajui rengani ti in Watergate scandal ain anasa jok ti report a chuana jekani he thu deng khong tak mai hi Democrat le media te chuan thu bo tu men an soi chuak du mi alawa Republican foi tu te chuan Hillary i chuan Watergate scandal aina sa jok poi a khoi ni tin man ngei an phuta ma se sarkar lai Democrat party chuan engzong mai ma an la zom du lo ani media te reng in an soi chua du box si lo wangin Mizoram a po he thu hi kan lo se lo ani Democrat presidential candidate John Kerry US Special Presidential Envoy chuan Ukraine indona hian climate change a khoi pui a hlauzi alo tlang au pui ve chena left wing news ABC The View host John Bihar anti Trump point Ukraine indona chuan Eastern Europe angong anenga Italia holiday amang theilowang ti mol alo a hlau thu alo soi ve chen te chuan dem a hlona sa le ani mi an indowa poi seilo antina sa chuti laya holiday man a theilo alo hlau ber thu alo soi zuwa hi anten omreu khop mai Ukraine boina hi alan na tlang dang atangin I han thlir don zel teang sang khazakwa somkwa pakata USSR ake che tak nu khan Ukraine hi kovela nuclear power nei ramjinga apathumna ani thina achan po USSR hunlai an nuclear siam chuan amun puile an ral thuam da thatna te kha an chomani anni ba ka hian USSR a omve then Belarus le Kazakhstan poi nuclear ral thuam hi an kol bokani chutiang taka nuclear ral thuam nei thasi chu tinge anei tak lo ti zona a om thei ome ani na taka chuan Ukraine in nuclear ral thuam anei te chu anni angram independent tir economy lama la sang vak lo tan chuan en kol zo sen chi ani lo ba ka khothangram abikin US le NATO hoten an komser dapo a hla om ve thei bok ani US chuan Ukraine ram indang thar tir main chutiang taka nuclear ral thuam akol chu avelia an ram din mun enin an ven him zo lo chuan firfiak polemo melma kota alu hlau chuan khovel himna atan apoi thein an sabok chirwangin US chuan USSR ke data ram sang ho nuclear ral thuam nei ram te ne chuan an ral thuam kol chu a him theinana tho ho na turin cooperative trade reduction CTR an sign puya he tho ho na hi non to lugar act te po anti hemi an tho ho na wangin Russia
Ukraine Britain le US te chuan Budapest Memorandum of 1994 an ziak fel velia heng ram pali ti hian Ukraine chu eng ram point beitum ta se tran howa chan ani thiamani chumi awang chuan Ukraine point nuclear ral thom an kol chu ban san zai relin an ram din mun a thalo nen sang kha zakwa somkwa pali tanga kwa ruk chung khan an nuclear ral thom kol ta chu anei tu dik tak Russia hena an thon thlir ta vek ani USSR hunlai khan Ukraine hi Europe ramrin nei ani wangin Ukraine a hian invenna nuclear siam chuana le ral thom te an chop ani arin om US le Ukraine in an thil ti fu lo deuh lo lang chuang ta chu Ukraine atanga nuclear ral thom Russia hena an pele ta khani Ukraine in nuclear ral thom an kol tak lo wa chuan Russia hian chau chukimin a chauta ani ber himo kan hriat ve mai atan USSR hunlaia siam chu nuclear ral thom Ukraine in akol chun som tak te kha ani na taka chuan a man dan tur secret code kha Russia hian akol vek sia Ukraine tan takpo pek len mai kha a thatna lai te po awm ve tho mai tuna Ukraine poina hi China in a hlok pui ber tu ta singami ani theitlat nia a chan po Ukraine hi Russia in aruna wang hian khotlang sarkar lian ten economy lama Russia hi an hrek chho tamol mol mai sia chuti lai chuan Russia in a tho pui ber ram singami China hi ani hetiang ani mek lai hian China hian alang apawin Russia hi atan du wak chuang lawa a chan chu khotlang ram te ti lom amomo thowa khotlang ram ten China in Russia atan pung lo ti an sia chuan sum dona le thil danga tho hona China hi aron be thadonin arinom chu China tan a thil hlok takaniang chu ba kha Russia in Ukraine arun mek a hian NATO le EU ten Ukraine rin aya an chan lat tu tu klo ta ka chuan China tan remchanga Taiwan run lo ngai ta se khotlang sarkar lian te ril ruput mang tur hi a hriat ruak thei ta mela China tan inbua sai thiam ol tak tur ani thei tho bok Russia in Ukraine arun chan poimo tak paka chu Ukraine hi Russia tan chuan Europe ne na an in rina hnai om ani awang hian an ram himna tan apoimo hle bok Ukraine sira mai hian Black Sea oma chu Russia tan long se paile Indo long chopna tan apoimo em ani Ukraine hian NATO zomin European Union zom ta se Black Sea a hian NATO se paite an onin chopanga reilote Russia chu ol sam takin an bei thei mai dona Russia tan an himna tu ti mak bo angai ta ni Black Sea hi Russia tana apoimo zolna chu an ram hnaya tuifin ria tuipui an man thei ho hi atui avo hlom lu tu ko wangin atui a khang thina thali thlanga te Indo long han chop chua theina tur ani thin lawani Black Sea ero atui avo velo wangin kum tluanin a man thei thungani Russia hian USSR ke chian nu khan Ukraine hian in remna siamin Black Sea a Indo long te awa chho ve thea ma se kumsang ni song palia Russia lamtang President Viktor Yanukovych an paithlang nu atang khan Russia hian Black Sea man ve theina tura inremna hi Ukraine hian ati to palawa chu wangin an tho pui theimi Ukraine sarkar kai hroi thei tur hi an mamo ta le ani Russia in US le tho pui te a hla ufak lo na chan langsar tak chu Europe ram ho ti an gas an lang lu tamper hi Russia atangin ani kum sang ni paruk le sang ni pakwa po khan Russia hian an gas pipeline hi an ti top tut maya Europe mi pui makta tuai tel te meu chu thlasik chunga inti lumna tu nei lewin anom pha hial ani US hian Europe ramten Russia atanga gas an la lut na sa hi chok tumin US atanga gas an pe thei ti in a inzuara ma se Europe ho tan chuan US atanga gas lak lu chu Russia atanga an lak lu atanga chutin 40% in amana thodon se ni khotlang ramten economy lama Russia an hrek vak hian Russia chawen an tu lova a hrek tu ramte tan po hian channa na sa takani tho man kuma Russia in Crimea aruna wanga US le an thurwal puiten Russia an hrek khan International Monetary Fund IMF ina chu dan chuan Russia GDP kha 1.5% bakin atlaniam chuang lawa chu wangin Russia hrek vak hi Europe ko chaklam tan chuan economy lama torna ani telve thei zel ani US le EU hoin Russia ne na insum don ton na anti to vek ani chuan
Europe ram tam tak apikin Finland Bulgaria Greece te hian an gas lak lu za asom ruk chu an chan angai dona chu wangin Russia nena tho ho lo chuan an chan tur hi an asa ve khop mai heng zong zong hian Russia in gas a supply na pipeline Ukraine kaltang vek ani sia Ukraine ram hi Russia tan chuan an tho pui thei sarkar nei atul em ani kan soi thil sang sang te atang hian Russia tan hian Ukraine hi apoi mo je chu a hria them thei mai ome chu wangin an mel ma ber US le an thurol pi EU ho hna Ukraine an tho ho chuan an ram himna tan hian apoi na samai don sia an ui pui tui lian thlir thei talo ani ber mai viewer te hne nangen na sep lela kan channel mina subscribe sak lo in chuan min lo subscribe sak ve ngei te u tin kan video upload thar te in lo dona in lo mu ngal zel the nan in tan po arem chan jok na ani dona chu wang chuan notification bell kha in metanga ola in da don ya